kha zan zet kha ziak tu marshal pau tu tum khat chu kan thian zau hian games khel pa gan za zu turin thlan mul lam kan pana kan khu atang hian thlan mul hi muam da om bor vel kal lek ania transformer light eng ringin thlan mul po alu thlak don lam hia eng vea abak chu ai mithlon an sei ang maya thim cha muk ani kan gan za zuk tur lein ka thian te lo vokal masa tura ka ti rualin ka peng koi ngal mai boka reivak lo nuwa ka vatleng chop chil ngal mai bok chuta dule du te in hlan felin ka thian te omna lampan chuan ka kalbop mopa thlan mul penga chuan peng tha in phone light te ka on boka ti chuan ka kal tha zela thlan mul rest house waiting set kan ti bula thlan nung pakhat ngeng hian meiche pakhat korvar le jeans violet rong ha hi lo tap fup maya lungchiat mel taka tap chuak ani ti chu hai rual nei lo ma sein sum ti hriat takin atap ring lutuk lo ka na tanga pen som kalvel ni mai hian ka hria karin dan chuan a bial pa ni nemo a chung te ni in hawanga helama aron kalta ni in karing ber chuta nem tuma ka vapan nai lai takin ka thian te chuan man mo da che min ron tia wang chuan ka phudeu zoka a thlang pen som ni om bor vela thingkung buk noya chuan ka thian te chuan om ngei ti ka chenga ka phone light kha mu in keima ni ngei tura min ngaya min naw ta po kha ani renga ka thian ti lam ka hoi zo rola lam ka hoi le chi chu mu tu renga lo om ta ho lo mai mishing tan kal bona man om lo shim ngaruk tak chuan ka lauril ru deuh le ka lo pan ta lo po kha ti fu ka in ti let ling zok chuta ngai thawak lo chuan ka thian ti lam panin reivak lo nuwa ka fin ta a chuta le kan thian jinga pakhat chu ka zo ta phong maya in chuk lam khan khilai kan chaka khian me che tap kha in lo mu ve em ka han ti chuan o mu leu ti in min chang ani chu ka ngei ril rulutuk min chan dan kher chu chuta thu tak zo khian ka lo chuk lam khan me chilung che ta ka lo tap lom hi ka wa muwa chu wang re ta deuh po kha ka ni pan nai tuma ka pen lai khan min lo out ta sia ka wa hoilet khan a lo bo ta man sia mak chu ka ti ve reng chuta kan thian pa chuan nang hi kan thluak dam doi gan za kha i lo zu thla ni lo mo ti pa in za takin nan nui thu lom boka chuta gan za te chu han zu te in kan ti po anuam chhotan hle kan kai hlom to ti hriat tak hian an tong du hle a chuta kan thu ngai bok kha mei chi kha ka han jep tel le shama kan tong kar che in oilo ti hriat tak hian an hanin deadlock vel ani chu thian te chuni lo se ka tlo le top to ang ma se an nui zela wang chuan kan sei chun zom thei ta lo kan nui vak lai chuan kan pi thlan mual man ni lo ka mi thinu la kan nei tak kan phum na kianga chuan lo thu in a lo tap le ta chu ero phat rual ani ta lo kan zawai mai chuan kan theta vek mai chuta kanin mel kwal rula kele ka thian jinga pakhat chuan va fia tumin kan va pan hnaya nula kha ilung wa chiat mel ve kan ti ve ngota kan thluk dam doi thok thabok nen kan lu hai chur mai kalpai deu nok pa chuan kan va pan hnaya ka juk tam vak lo awangin ka thluk le mit mingro a boilu tuk lo kan kal na tur te phone light in ka han ena ka thin pai ro chu kal pai chat mai chuta va pan nai zelin chunu la lo tap kiang kan va thlena kan biak po chuan min chang lem lo aruk tak chuan hetia thim thama mei chi lo omta chu karil riu po akal sual man mo ma se ka in sum ve sham thian nu tu ngei ming heta engei ti le ti in kan zo po chuan min chang du lo chuta ka ngai dan ni to lo chuan ka biak chu chui shelo em ni ti pa in ka han koi her chule oi karab lutuk man ni lo kan mi the William tak bike accident na wanga boral ta nge khani amit velam asuak pur maya akhabela abal huai bok abianga tang thi sen ron luang chuak te kha karui po chu ka thil mu awang khan ka har hok thei hialani min tirap turin alei sei tak aran chu pur maya chumi rola han lui mai chu
minin siam chiat khum ber mai kha oi lau tak kani ka thian pa lam ka hoile nak chuan alo om to der lo khatia ka thian pain amu ve chi kha lau bak leng in kan thian dang te bula alo vatlan phei chani in oi ka lau lutuk eng ma po ka sei thei lo ka lau lutuk chu ka khur na sa chuta akut chuan min ron ban atum ta mai akutin ka bana ron chel rol chuan tlan chiat tumin min von na chu pai thlak rolin ka tlan chenga la chuta ka hnung ron rita dup mai ka han hoile chu akut chu throi bungin min ron vom hi lo nia chuta zet zong ka kalna tur po en lovin ka thian te lam ka pan rol chuan rot an lo dana chu palpalin ka thian te ma tak chuan ka bok khup phei ngal nok noka ti chuan ka mit khamu chu athim ta atu ka lo ni chuan karuma chuan an lo thu deuh thup maya thilom zia te ka han zo chuan ka pa chuan ni zan kha ni thian te hian alo zon lut chia thilom dan ka han zo chuan in thil ton engkim khamin hril veka I thian te po an hlau khop mai kil khata an loin no khom lui kha ania I thian pa po ni khoshelovin na chun zom ngalani I thian te po trapur lomin lau tak chungin an lo zon tleng thei ta che kha ania an fel khop mai in phatsan mai lova an han zon sham cheu kha ka chuang tak zet ani karti a han vele chuan keni po dam lam te kan pan chho to a tawsan mi te tong taina ra chuan na athok tha hle bok kha kan thil ton na huna nge khan cross lian ve tak chuan phuna abula bible landa a ti chuan thom em hriat tur om to lovin are chho zui ta ani ole marshal thujiak tho khwarin ri na ti thujiak ngai nom tak hi ngai thlak chun zom le nga lang o Peter kum som riat vel mi chunat na khuma hun rei to tak amut nuwa nat na sang in atlak bok reng thina wang chuan atak sa in zo to lovin atopa athi tange nge a akhongai thla khop mai a that lai khan mi fel tak mai nia tu te po hian kan ngai na vek ati thei ome no pang deuh te phei chuan abula nuam an ti hle a achan po thon thu te lo hril thina ngai thatu te po an kat nuk reng bok he thi na po hi tam tak chuan mit tuia tla a no pang chenin khar ina kan thup mai ani pon lama po kan thutlar thup boka thina zonga thina ro pui ber mai ka ti lo thei lo no pang te chenin mituinen an pi ruang chu an kil bial lai laya zane te tlei war puin atuk zan lo her chole chuan khar in riak turin phur zetin kan kala thanem po kan thanem na ro e mi somni chuang lam chu kan ni ka ring in lengte an trin nuwa riak turin kan in pu cha luya kan thom po anana ro e leng hon ar ran khuang thliai boka chuta mutbu te kai pharin kan mudeu thup to ma se zan lai ni chuan kan riana in nuai zo ar chu aron ai ta thot mai chuta thau thuin torchlight kengin in nuailam chu ka pan thla a tuma mu tur phei chuan om hau lo sanghari na khoyemoti in ngai thatak chuan kalmai ka han tum chu abang sir lama arlubung lo let reng chu ka mit chir chu an muwa chuta ka va pan naya ar pakhat chu alo thireng chu ni in alubung chu abula alo oma chuta makkati deuh pakhat chu thisen nu ma eng ma om lo kha ni chuta kom thlang ka chu en le a kan vui liam tak ngei chuan min lo hui lo ani chu chuta zet zong ka lau nge mai in pallu deuh nok chungin khumlam ka pan ngal wata kain lukhup ngal mak bok ka khuru ngal chara ka bulamu ka thin pa chuan engeni ta atia ke chuan ka pi kha ka han ti zo chi chu ka thin pa chuan imu ve ni mo ti in min zo tamai chu mak ti tak le lau ti hriat tak hian ka en ha maya o muwe ani engtin nge imu ve ti na ami ti ka han zo chuan ka bulamu chuan muwe khorin riak tura ka lokal khan khi an kom chaka thei hai buk nuai tang khian lung hian min ron vom ta a
ka phuna sangi mai chuta thin rim deuh hian lightin ka han en mai chu ka pi hian min lo hui leu ani chu ka laulu tu khate thot ka tuma ma se midang ka ti phok le kang ti ka lo awangin sei chuak lovin ka ngoi bau pui ta zoka nangin itong ve ti ka hriat dul khan sei chuana chance omin ka hria ka hril ta che ani kha atia ti chuan eng mote soin mut kan tum le a reivak lova kan mu hil ngal mai bok ma se ka va mu hil rei lo chiang tak em ka beng bula chuan thosa hum hian min ron thok khum arim la chawi em mai le ngal ka hoi phei chu kan pi nge khan nai set sota mit chen room chung chuan min lo mel reng mai ani chu aw chuwa thot ka han tum chu ka va hlo cham chiang em tong thei lo emoti mai tur khopin ka o chuak thei mi lo chu soi lo chet po ka che son thei lo ka mit mu lai nge in akhabe abal ani chu zet zong ka laulu tuk chu chet vak tumin ka hanin leng uaya ka thien pa chu ka tlo har thei ta sham ka pa ngai le ta ka thien pa chuan enge ron ti hu mai chuta pitar lam chu ka en le a tu ma an lo om to lo ka thien pa ka va en le chu in chung ko kin lo nei ti hria takin adang var pup thei chuta ka han hoi chho ve chu khan chu ka pi nge chuan kan pani in min lo ena min han chiat khum ta tak mai chu hlau tak hi kan ringot zapo kan don zo lo ring to khian kan tre chok ta thota kan thoma chuan an ron har ngal vek in nei tu pa churang takin na lo tlan pheya she te hle ma ila thilom zia te ka han thil zo chuan ajak boxi in thlashung boxi thin rim bit meng len chuan anu chu a hauta a lo in lan to lo turin le ngai tu oman ni to lo thu te khorin ria ke thabar ta ka siam to lo tu te chuan a thiam ang tokin a hauta bor maya aruk tak chuan kan thla amung pha ve hle bok ti chuan mut mun lampan chuan kan kala kan mule ta loma thil dang em tok to lem lo chuan are ta ve mai ma se kar ni khat aliam no chuan khomi puite chu an mang ang tak zet to a chan chu ka pi hi a thla an lo mu thina tlangwal le nula chance nei te hi alo ti thai vak thin chu ni in a chang le na sa takin alo in siam chiat khum chiam thin bok kau san ho te chuan in lama te tong tai na an mang deuh reng thina chuta an khomi ang lo pakhat pitar thon thu sei ngai thlave thin chuan ado kil kha phum tel ula re me ang tia thu tak hlataka kan khuk pui lem lo ma se aruk tak chuan kan oi ani che kang chu kanom dana tang chuan hai rual ani lo chu khovo bik thu sei anga che turin thian hovin ado kil chu kan dil chuaka thilom dan te kan thil nu chuan phal takin min pe ti chuan a thana chuan kan va phum ta a hemin ni atang hian a thom po hriat tur om to lawani bole khati jong khatun tumata na kan story ngai thak thei chuni le phot sila khongain kan video te min lo like sakin min lo share dar sak ula he channel la subscribe lo phei chuan min lo subscribe sak le theu don nia thon thu dang ngai nom tak nen kan in tong le thewanga tun tumatan chuan in zawai in hun man nuam vek ule